Melhem Reality thlirtu te in zavaiin chibai kan buk leh che u. He channel lo subscribe a, min lo share sak a, min lo like tu te chungah lawmthu ka sawi a. Comment tha tak tak te leh thurawn tha tak tak min pe tu te chungah pawh khan lawmthu ka sawi a ni. Tangkhang kan han buaipui laiin thu lawmawm deuh mai te pawh hriat kan han nei chho zel a, lawmawm kan ti a. Tun chumah hianin Italy-a khawsa Kan Mizo pui Mary Clare Mizoramah hian a tangkhang ve mek bawk a, ani hi kan an biang a, chu bakah chuanin thil lawmawm tak mai ani hnen atang hian hmuh kan nei a, chu chu kan ngaithlain kan lo thlir ho dawn nia. नमस्कार corona virus बीमारी यानी कोविड 19 को फैलने से अगर रोकना है तो हमें अपने घरों के अंदर ही रहना होगा सिर्फ बहुत जरूरी काम के लिए ही घर से बाहर निकलें और ऐसे में दूसरों से कम से कम एक Hello. Aw hello aw Pi Mary ni em aw? Aw ni e. Aw hetah Melhem Reality tangin Meloi ka nia. I biak lawk thei em? Aw thei e aw. Aw. Italy atangin i rawn zin chho niin kan chhia a, Mizoram ah tuna in tangkhang mek a tiraw? Aw ni e. Aw. I rawn zin chhoh dan vel te kha hriat a van chak awm ve, min hrilh theih chuan a lawmawm ngawt ang. Englo a tirah chuanin lo zin tum em em pawh ka ni lo a maw mahse in hei i Mizoramah hianin hna tlem khawih laklawh ka lo kal hmasa ka khawih zawh hman lo rawn tih zawh duh ka nei reng thin a nih chu ticket lak pawh la awm chuang lo a chuanin i coronavirus lampang i hemi i China a a rawn Wuhan a rawn lar vak tir news a kan lo hmuh vel khanin e tiang a nih chuanin i kan lo hisap dan kha chuanin India hi kan hnaih sia China hei kan lo suang tuah dan kha chuanin China lam atanga India a rawn thleng hmasa a Europe kha chu kan ngaihtuahna ah khanin a awm pha lo hrim hrim a ni chu chung hun lai chuanin February i thla tir a nih chu maw chu kan rel hun lai tak chu January thla tawp a nih chu tana chuanin Mizoramah hianin ka tih tur hi ti sawk sawk ila, i India a rawn nasat hmain let fel leh taila Italy ah tih kha i ka rilru awm kha nia chuan ticket kha kan han en a ka la ta second February ni hnih a i Delhi rawn lut tur ang khan chuanin chulai pawh chuanin i engmah Italy ah khanin Hemi coronavirus case hrim hrim kha la awm lo a nih chu ka hriat sual loh chuan aw. Chuanin i ka rawn thlawh dawn khan Rome-ah case pahnih awm khan rawn tia chu pawh chuanin i engmah hlauhna em em kha chu kan la nei lo a, India kha chuan case kha sawi kha la awm lo hrim hrim ta. Tikhanin i ka insiam a, ka in pack a, second ah chuanin February ah chuanin Delhi pan tur chuanin Rome atangin ka rawn fly ta a ni. Tah pawh chuanin i Europe lamah chuanin hei Chinese hmel ang tawh hrim hrim kha chu min en hrek hrek tawh a ni chu min hlau ru deuh tawh ta hei i China atanga rawn kal hlim kan ni nge ni lo kha hriat tawh si lo a airport a inhmuh phei chuanin mi mengphawk hmel leh hei min hlauh hmel deuh kan bula thut pawh thu ngam lo ang te kha maw hei waiting room angah te pawh kan bula thu tho leh ang te pawh khan awm ta mask kha ka vuah bawk sia kei hi chu mask hi ka uar hrim hrim ta ka lo zin hrim hrim hian India ah enge pollution vel avang hianin ka uar ta kha kha i enge coronavirus lo hlau ve tel deuh bawk nen kan inziah piah tawh sia airport ah chuan maw kha kha i min en hrek hrek tawh a hreawm ti deuh khanin ka awm a tikhanin i ka rawn thlawk lut ta Delhi ah ni sawm ka cham a chuanin chu ni sawm pali February angah Mizoram ka rawn lut ta a ni chuan i tun hi a thla thumna ni tep tawh Mizoram a ka tan hi tikhanin Mizoram ka rawn luh khanin engmah Hetiang hlauhna leh airport lam te pawh la free vek a, engmah enge khatiang thil kha sawi thawm kha la awm lo hrim hrim ta, mihring nunphung pangaiin kan nung a tikhan bazar te pawh kan va bazar a, tiang kha ni ta thil kalphung a tirah chuanin Italy kha a rawn awm ta pheuh pheuh ta, Delhi kha a rawn awm ve leh ta first case kha. i March ni hnih khan maw chuanin engtin nge niang aw India rawn nasat chuanin i helamah chuanin i a buaithlak zawk ang population hi hetiang hi ni bawk sia i thlawhna a buai lampang kha chu kan rilruah khan a awm pha lo hrim hrim lockdown te pawh kan rilruah a awm lo chung hun lai chuan maw. Chuan Delhi a chhukna tur kha ka la ve ta a ni. Lockdown hma chiah a nih chu. Mahsengin i chung hun lai chuanin hei world news kan en hrim hrim khan flight cancel te kha a awm ta pheuh pheuh ta a ni. Kha vang khan flight hi Italy a ka thlawh na tur Rome Rome a ka thlawh na tur Delhi to Rome lo cancel ta se engtin nge niang ui Delhi a tan hi ka hlauh ber a nia tih khanin last minute ah ka cancel ta chu Delhi ka thlawh na tur chu maw. Chuti nih chuanin lo cancel lo lang chuanin Delhi a tangkhang ve tur zing a khan i tel dawn i maw? Aw tel dawn. Tel dawn kha kha ka hlauh ber a nia chuvang chuanin e i risk zu lakna chi ni lo ka tang dawn a nih chuanin mahni ramah maw mahni in ngeiah tan kha a inhuam awm zawk bakah kawng leh lamah Italy kha lo nasa tawh bawk sia a Italy ah ai mah chuanin kan fimkhur chuanin kan fimkhur a kan taksa Pathian zarah a hrisel tha a hlo em em na tur a awm lo a mask te kan vuah a sanitizer nen maw i kut sil zing nen khatiang zawng zawng measures zawng zawng kan lo hriat sa nen han chhungte pan tur chuan risk lak pawh pawi lo tiin ka thlawk ngam tho ni chu thlawhna chu awm dawn chiang se mahse ni chu i an cancel hlauh avanga heta cancel ta kha ka ti fuh ta ni chu Mizoram a tan chu i tangkhang ro ro ah chuanin Enge a ngaihthat thlak bik ka chhungte tan pawh maw? Umm nia hmun leh hmunah ka chuan tiraw? Umm teh reng mai. Chuan i chanchin kan lo hriat danah chuanin nia Delhi-a awm hnathawk Mizo nula pahnihte An inluah man i pek sak ni khan kan lo hria a, khami chungchang kha min hrilh thei em le aw? A rem chuan i sawi hreh loh chuan. Khami khami kha a tir chuan maw hei anonymous anga tanpui kha ka duh nih chu i enge inchawi mawi vak leh hetiang ang lampang hi ka duh vak loh na chhan chu mi i focus bera kha keimah a kal kha ka duh loh. Bakah ka zak ve hrim hrim a, hei enge ka tih theih ve, kan Mizo puite tanpui kha ka tih theih ve ania, a harsa lo a Pathian zarah bakah an lo lawm em em a, an ni mang ang em em a awm tur ka teh khin thin a, hei Mizorama Mizorama harsa te leh phai harsa te in an lohna chu Mizoram angah te chuanin Local Task Force te kan nei ta a, i thenawm khawveng te kan nei a, chhungte kan nei a, chhungte nei lo hi chu kan tlem viau ang. Hnam dang te ni sengin i veng tin Local Task Force in an hi hmuh theihin news ah te pawh an lo ti lang reng ta, an tanpui ta. Tanpui tur hi a zawn hian an zawng kual zawk a nih chu. Hetiang lamah hianin hei kan Mizo tlawmngaihna hi a tha ka ti lutuk a, chutih rual rual chuanin i kan Mizo unaute ram dang atang te kha i theihnghilh lo ila tha ka tia, chu chu ka khawngaih em em na chhan pawh Ka ngaihtuah hianin thenawm khawveng tih tur han ban thei kha tuman an nei lo ang a ni ta. In luahtute ni se hei thla khat a vawi khat rawn lang in luah tur in in luah man rawn khawn ang maw? Chungte pawh chu a inthlahrunawm dawn lutuk a in luah man ih ba a kar a hna nei tawh lo engtikah nge ih pawisa an nei leh dawn tih hriat tawh loh bakah Delhi a an awm chhan tam tak Khu chu hnathawk awm tam tak khu chu chhungte rawn tanpui ang hi ni ta, heta chhungte harsat avanga khuta hnathawk te an ni ta maw? Chu chu ni ta ka lo ngaihtuah dan chuanin chhungte tanpui thei bawk si lo. Tlan chhiat pawn tlan chhe thei lo a, chhan chu lo tlan chhe dawn pawh ni se flight ticket te kha a to lutuk a, lockdown dawnah khanin kan lo hriat danin Singthum te kha a kai ta Delhi atanga lo thlawh let leh na ringawt bawk a, engtin nge an hlawh ai pawn a tam daih ta kha kha a ngaihna a awm lo ta, chuvang chuanin umm an inluah man lo tum sak kha chu a nep lutuk zawk a, keimah atang kha chuan hei ka ti ve theih a ka ngaih a nia, an rilru hah lutuk tur tlem a. Lo tih zia awm ve kha ni ta maw? Umm, a nih leh engtin nge an ni kha Delhi a awm, tunah Mizoram ah i awm ta, Delhi Delhi a awm an ni daih se engtin nge khang kha chanpui an ngai tih kha i hriat theih le? Hei hi chu nangmahni channel Melhem Reality Show hi maw? Tuin nge mawni WhatsApp ah khanin min lo forward a chuanin. Ka en kual den den a kha Reuben i interview na te a muhil i kai tho te ka tia te kha ka en kual a, ka en kual ka en kual a chuanin a hmuhnawm ka tia ka tang ve tawp a tunlai chu hei quarantine in kan awm bawk a YouTube te hi kan khawih nasa a en tur hi kan zawng a khami ah khan ka tang ve tawp a in channel ah khan in channel dang hi chu lo en vak na chang hi ka hre ngai lo a YouTube hi ka en pawn hei enge music lampang hi ka en vak vak a kei hi chuan maw chuanin khatah khan ka tang ta in channel kha hmuhnawm ka tia chuanin Hei thil TV ken pawn hei serial lampang te ka ngaina ve lo hei real thil deuh deuh NC Discovery te hei news top top te kha tiang ang chi kha ka nia. Ka bur ta chawt a ka en kual ka en kual a Jimmy interview kha ka hmu leh ta ui hei hi mahnia link an lo share kha ka lo la en lo a nih hi ka tia en kim te kha ka tum ang a tikhanin a a lo interview zo kha kan lo inhre bawk a ka ka pu lo mai pu Jimmy hi ka ti ngai lo a Jimmy ka ti mai a chhan chu i kei aiin i hei han en u vak kha ka duh lo a la naupang ve tho a chuvang chuan i enge ka ka pu lo mai chuanin Jimmy hnenah chuanin ka zu bia a engtin nge hetiang i kan Mizopui harsa deuh deuh ka lo mitthla dan chuanin i Inthlahrung taka an anmahni guest house awmna Isaac an tia mi khata awm ve a, la naupang si, broke bawk si, mineral water leh zel lei ngai i chawhmeh man te pawh thaw duh dawn se nei si lo. Inthlahrung taka sawn rawn kil ve tur kha ka lo mitthla a nih chu. Chuanin khatiang ang harsa an awm kha chuanin i enge tih theih ka neih ka zu tia chuan Mi rawn call back leh a, ka buai ka lak loh a, hei tunah chuanin i chumi thlami chu ka tia ka lo zawng kual ve hrim hrim ang a, heng te aia harsa leh zual te hetah chuanin kei ka awm a a ti ve a, chuanin amah awm pawh hi ngaihṭhat thlak a maw chutah chuan, chuanin i midang kha Delhi a awm te vek kha a hriat hriat kha a lo zawng kual ta, mi rawn hrilh leh ta, an number te min lo pe a, i. Amah chuan in lo inbe rawh u tia ka biaka te chuan i tikhanin an harsatna te kha min rawn hrilh a, eng pawh hei ka number hi lo save tawp ula i harsatna rilru hahna in neih hrim hrim chuanin i min rawn be hreh lo ula ka tia an hnathawhna te ka zawt a, ka zawt chip chiar ve lutuk hetia i mi kan pui dawn pawh hianin i Enge eng ang dinhmun a ding nge an nih tih hriat te hi tha ve ka ti mai mai emaw pui tawp a hei nakinah e anni chu milian fa deuh an nia ih tih khatianga hei inchhirna awm loh nan khanin maw hei harsa tak tak te hi an tam ve ta chuan an lo harsa ve ang reng a March leh April thla hi kan va tawh a inluah man ih pek ngaihna pawh kan hre lo a tia hei Mizo chu inthlahrung mi hrim hrim hi kan ni ta ti mai ang kan inhmaizah ta. An lo insawi harsa vak lo zawk a ka bulah khanin ka hriat leh dan chuanin eitur te pawh kha hei an lo tla cham tan tawh a niang maw? Kha kha hnuah ka hre leh a, i thla hnih luah man hi tikhanin ka rawn thawn rih phawt ang a ka tia, an lawm khawp mai a, an lawm kha i enge ka tan chuan a nuam an lawm. Aw ka ri hriat kha nuam ka tia maw? Ka tia hei an rilru hana rei lo te tan hei thil temporary lutuk pawh ni se inpui zawm reng thei lo mah ila ih khatia hei ngaihtuahtu nei anga an inhria kha tha ka tia ka number te ka save tir a ni dangah te pawh hei anmahni kher lo pawh midang harsa zual te an awm a nih chuanin nangni te pawn min lo hrilh ang emaw tia khan ka tia nga ka theng angin. Tunlai chu tangkhang vel hi kan han buaipui nasa a ni e. Mizo te kan in hmangaih tlang a, hmun hrang hrang a, tlang hrang hrang a awm te kan in ngaihtuah em em a. Hei show phei hi chuan ka ti mawlh mawlh a, a then tan phei chuan ninawm te pawh lo ni mai thei. Amaherawh chu ih kei hian sum leh pai nei thei lo mah ila, midang hei tunah pawh nang pawh i lo che chhuak ta a, ih a lawmawm ka ti tawp hei hi. I thil dang ti thei lo mah ila maw, sum leh pai nei lo mah ila, pek tur te nei lo mah ila, tunah pawh hianin khatiang atangkhang ih eng nge niang hah rilru hah deuh deuh kha tam tak hi list kan nei. Tanpui tur kha hei tanpui ngai ngawih ngawih hei Hei nichin ei sawi ang khanin han sawi chhuah hreh si maw? Khatiang ang eng nge tianga media hmaah han sawi em hreh si leh khatiang kha an tam lutuk a list hi kan nei theuh a ni. News a kan lo hmuh dan phei chuanin hei phai angah te chuanin i China virus te an tia coronavirus tih ten an koh nawmna a i. Veng thenkhatah te maw mi fel deuh deuh te pawh an awm ta mahse engin hei i mak ve tak tak hi an tam ta Mizo ang hmel pu Chinese hmel pu ang hei Chinese tak tak te chu an ti ngam chuang lo ang an lian a an var puak a an za leh em em ta mahse engin hei North Eastern mi hrim hrim hi hetiang hun lai an ni rilru lo hah bawk lo panic bawk coronavirus len lai ni bawk. Khatiang angah khanin hei abuse hi an tawng nasa lutuk a nih chu an koh nawmna a, i supermarket pakhatah pawh kha kan hmuh kha kan Naga unaute luh te an lo phal loh kha maw? Khatiang ang tawng tam tak Mizo an awm thei a nih chu rawn report kher lo, rawn sawi chhuak kher lo. Khatiang te kha ngaihtuah an ngai tawp. Chu chu i harsatna i ei leh bar bakah sum bakah khawlai chhuah pawha khatiang ang abuse tawng leh tawng thei dinhmuna an ding kha an ngaihtuahawm ka tia maw? Mahse engin i tunah hi chuanin le i ka lo hriat danin kan sorkar hian app te siam an tia hming in report na tur hruai haw an tum a nih ka beisei a nih ka ring. A chhan chu a la rei dawn sia mah tunah hianin ni engzah nge kan la neih? Thla leh ni thum thleng kha la nia. La rei khawp mai. Mahni mahni rama haw theih loh taka kha rilru tina a nih chu. Mahni rama mang an tawp khawk hetiang hi kan tawng zen zen lo a nih chu. Hetiang huna mahni rama haw theih loh kha tehkhin nan i by road pawn ni rawh se hei thiar dan awm thei se hi ka tia, hei hi ka vei lutuk bawk a, chhan chu motor te pawh an thawn haw theih chuan maw motor pawh bungrua pawh an thawn haw theih chuanin in thawn haw theih dan hi a awm tur a nia, a theih phei chuanin ih flight an inbe pawp thei a, ka hriat sual loh chuan central sorkar hian a tlawn hian min tlawn zawk a Mizoram hi. Bjp min leh duh vang nge kha kha chu kan hre lo a, kha kha chu nakin lamah kan khel anga mahse engin a tlawn hian min tlawn a kan state hi chuvang chuanin hemi hi opportunity ah lo la in advantage ah lo la ve in zu be ngam ila be thei awm se maw i sorkar hmalak na in Indian Airlines te pawh tehkhin nan lo ni ta se Air India lo ni ta se i subsidized ang in a tihsak theih dan a awm zel a nih chu khatiang kha a chhan chu ih kan sawi te zingah hianin tam tak hi hnathawk a awm hlawh la lo hlawh tang hna atanga an ban te in report lo te pawh hi an awm ka ring asin in atanga an hnawh chhuah maw Mizoram House a lut ang te Mizoram House a ih luhkhawm rawi rawi pawh saw enge lo hnar a chi dawn si lo a, lo la lut zel ta se Mumbai te pawh hi hei hetiang hi ni ta tunah kan unaute mang angin an awm ta tam lutuk kha a lo awm ve leh tho bawk sia rambuai ih hnam leh hnam intihbuaina ang a ni tawh si lo a hrileng a ni ta hei vang hianin ih ngaihtuahawm tak an ni kan unaute a an lo haw a. Hetah quarantine an ni leh tho a, ni 14, ni 15 pawh quarantine se khatiang kha a ni leh tho a, chuvang chuan enge kan lo in prepare kan tia, kan in prepare dan pawh a tha. He lamah volunteers ten PPE suit an lo thui teuh a, chumi chu an ti teuh a, khatiang kan unaute lo haw thei an lo haw a, hri an lo ken luh kan hlauh a, hetah case pakhat kan nei kan tia. Kan proud pui em em a, competition ang pawh ni lo a, state states tu hri nei tlem tlem tia lo chapo na tur ang pawh a ni lo a nih chu. Chuvang chuanin kan unaute tangkhang te hi ngaihtuah ila, khatiang PPE suits an thui sa zawng zawng te kha thatu tur an awm chuang lo chuan hlutna a awm lo. I hrethiam em ka sawi awmzia i man thei mai em? Chuvang chuanin a ha se, a hatu tur hi tam se, a hri rawn Pu dar se kan tihna lampang a ni lo. Fimkhur tawp khawkin kan fimkhur, quarantine leh measures dang hrang hrang i doctor thiam tak tak kan nei a, khatiang leh lehkha thiam tak tak leh keini aia fing tak tak i sorkar lampang atang pawn i health department in hman lak dan a tha lutuk ram chhungah chuan mahse Khami bak lampang kha chu tlemin kan hnampuite kan ngaihtuah ve hi ngai ka ti. A chhan chu keimahni unauah te, keimahni fanuah te chan ta ila a na. A na. Dik tawp kha ka chu. Chuan kan let pui leh daih chenga kha Mizo nula pahnih Delhi mi i tanpui. I ṭanpui kan ti lawng mai nge aw. I hreawm lo ti hrih suh. Ka zak zawk aw. Ka zak tlat hetia. Ia a lawmawm lutuk hi ka sawi lo thei lo alawm. A chhan chu a tam lam chu eng pawh lo ni se hmangaihna an dawng a, pakhatna ngaihsaktu an nei a ni tih an inhria a, an lawmna tur an thinlung a kha ka lo hmuhpui a nih chu maw. Chuvang chuanin anni aiawh pawn lawmthu ka lo sawi ve teh ang khalai ka chu. E ropui ka ti lutuk. Keipawh ka lawm. An lawmna kha ka lawm. Umm. I hausakna chungchang vel te pawh kha i nge sum leh pai chauh hausakna a nih loh zia chungchang te pawh kha kha pawh kha min han hrilh leh la ka van duh tak em. I ka sawi duh chu hei hemi hrilen lai hian kan Mizo unau te kan ngaihtuah thu kan sawi ta, mikhual angin an lo awm ta phaiah te tleirawl ang te teh khin nan maw chhuak thei lo lockdown a awm ih apartment a awm ang te hei hostel atanga chhuak ang te nunphung pangngai kal dan phung pangngai tawh lo lutukin tian hei hrileng hianin min sawh thil hi a sawh danglam ta vek ta tah hianin depression nei te hi an awm ang a a nih loh pawn harsatna avanga room Mang ang em em, chhungte hrilh ngam si lo te pawn tam ka ring a, hetiang ah hianin ih a nihna takah chuanin ka ngaihtuah na lo lut chu mitin hian nang pawn kei pawn hausakna hi kan nei vek a, kan hausakna hi kan hre lo thin a, chu chu ih thil tih theihna hi kan nei vek a, sum leh pai ringawt a intanpui hi a ni lo a, sum leh pai intanpui hi Khawvel mihring mihrinna chuan a ropui hmel bik em em a, infak te hei ih enge ih hriat hlawh bik te hetiang ang te hi intih lar te hi a awl a ih enge ka ngaihdanah chuanin hemi chauh hi a ni lo a, tehkhin nan ih tawngtai na ten inthlamuanna ten ih hetiang te hi thil phalna chi khat vek a ni ta tehkhin nan ih. Kan lo ui kawm thin a nih chu, hun inpek te maw, hei sum a lei theih loh thil hlu tak tak hi awm a nih chu, tehkhin nan tunge hmelhriat kan nei, tunge chhungte kan nei, tunge ih upa lampang ngaihtuah awm deuh awm maw, kan be teh ang, kan thlamuan teh ang, tunge ih tanpui thei lo mai la sumin maw, sum leh pai tanpui thei lo mai la, tunge ih ka biak thei ang, ka thlamuan thei ang tih hi kan context ah te zawng hram hram ila kan vai hian. Zawng ila kan lo nei nual ang tu emaw maw phai atangkhang emaw ih phai atangkhang chhungte heta awm emaw ih inthlamuan tawn ila mi biak hi hreh lo ila kan biak khat deuh te pawh bia ila ih khatiang te kha ih hausakna kan neih kan lo hriat loh kan uikawmpui thin ania hei hi a pawimawh ka tia mi hi kan lo thlamuan a depression nei a kan ngaih te pawh be hram hram ila Enge i an ni hman dan te zawt ila betu te pawn lo ngai em em mai thei mi kan thlamuan hianin ti hian enge kawng eng emaw chenah suma kan tanpui ang deuh thaw khan an lo thawl ve hawk thei a nih chu he min van ngaihtuah em em min ngaihtuah tun awm a nih hi tihna rilru pu se maw chuan i enge aw chu chu a ni deuh mai i hausakna kan nei vek a damlo Engmah ti thei lo a kan ngaih khum bet a damlo pawn hausakna a nei enge a hausakna tawngtai theihna a la nei khami a tawngtai theihna khan thil a la ti thei a mi a la tawngtai sak thei tho tho kan inmamawh tawn zia lan tir tu nih chu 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 maw thil hi kan lo intihsak kual thei vek. Chuvang chuanin enge a kei chu engmah tih theih ka nei lo, kan harsa ve bawk sia tih lampang kha ni lo. E enge tih theih ka nei e, kan be teh ang hei hi kan thlamuan teh ang maw. Facebook te a awm a tunah kan hmang nasa a, Instagram te social media kan awm nasa a, WhatsApp te pawh. Awareness te kan spread a tikhanin mi a theih theih hei voice kan nei ve tan tawh hi ngai nih chu a progressive lampang zawngin a hlawk lampang zawngin engtin nge tehkhin nan ih sorkar intih lo tum pawh ni se hruai haw lampang hi a slow deuh em aw kan tih nih chuan nawr ila khatiang a zawng te khan hma kan lo la a nih chuan social media through pawn whatsapp through pawn han inrawn kual ila thil kan lo tih sak kha a lo ni der a nih chu tangkhang te tan khan chu chu nia ka sawi duh thil intih sak theih dan kawng hrang hrang awm kha. Bengvar thlak, ngaihthlak a nuam lutuk a ka lo aw mawlh mawlh mai. Ui, lo nin ka lo hlau zawk ka lo tawng tawh a, ka enge ka rilruah hian an awm khat lutuk a, hei a bik takin ih tangkhang ho hi helaia awm te chu ka sawi tawh ang khan ih kan tlawm ngaihna zarah leh local task force te kan nei vek a, an taima em em a. Enge kan ngaihtuah awm lo Mizoram chhung chu rial a kan ngaihtuah awm lo. Kan van neih zia hi tiraw Local Task Force YMA van nei tak kan ni. Ka thiante pawh ka lo hrilh a, intih theih nan hian ka lo hmang thin a Mizoram hi a chhan chu thil tha kan tih hi a tam lutuk a kan inhre lo mai thei a, hei social media a bik takin WhatsApp ah te awareness thil hei tips hrim hrim hmang chang tha kan tih hi kan in share kual ta zung zung ta. Italy anga te chuanin mi hi hei an polite leh lutuk a, in tha em aw kan tha e a ni deuh tawp a, a hran pah a hei awareness thil ang ih eng nge tips ang te han inthawn chhuah chhuai chhuai a han hei forwarded messages ang han inthawn chhuai chhuai dawn khanin kan zam thin a nih chu e min lo ning ang. Min ning thin tak tak dawn ta kan hre ta kan ti lo ta kha kha pakhatah chuanin ui hi kan tih dan te hi entawn thei se ka ti a, ka theih ang ang hi ka zu hrilh thin a nih chu ka thiante ho Italy a awm ho maw an chan chu an a chang an hre ve lo mak ka ti em em chu an polite leh lutuk khu chutiang khatiang chuan ti ro chutiang khatiang chuan a tha a ih hetah chuanin mask vuah vek a tha ang mask vuah a thatna chhan chu ih ka lo chhuak ta a chumi chuan Chumi chuanin symptoms lang miah si lo khan min lo kai thei tih lampang ringawt kha a ni lo. Keimah hian ka lo nei thei, keimah hianin symptoms a lo la lang chhuak lo thei, ka inveng dawn tihna lampang hi a ni zawk maiin ka hria maw. Chuvang chuanin mask hi kan vuah ta fur ta tih atangin theih theih kan hrilh kual a ti khan mask chu tha lo an ti chuti khatin ti pawn e a tha lo tih thei a ni lo, symptoms a lang hma hma atangin a inkai thei miau sia chuvang chuanin vuah Lo ai chuan vuah kha a him dawn a kan tia, khungah te chuanin hrilh daih la mak min ti ang. Mind your own business tih kha ni tawh ta, hei mi an polite dan khu pawnah te pawh kan lo inhmu ta, in dam em aw dam e, in tha maw a nih leh aw have a good day kan tia, ih a bak sawi tur vak hi a awm ngai lo a, hetah chuanin kan thahnem ngaihna hi ih mahni chhungkua chauh ni lo kan group awmna tikhanin ih thil Hetiang midang ina an lo hlawkpui theihna tur thil hi uar lutuk hianin kan theih theih kan hrilh ringawt te hi ih kan hlawkpuiin ka hria hemi natna hrileng chungchangah kher kher hi chuan chuvang chuanin lo chi ai deuh te an awm thei a an tih pawn pawi lo chi ai rawh se. Chi ai vangin a thih thei lo, chi ai vanga boral ta hi ka la hre lo a, chuvang chuanin lo chi ai deuh niai niai mahse engin a pawi lo a kha chu thil ih an inzirna tur a nih, kan inzir tlanna tur a nih kha chuanin awareness hi te an kan spread char char ang a, mi ram developed countries te chuanin an nachang an hre lo a, hei hi kan midang kan ti buai ang ih kan inti buai ang tih hlau reng reng a khawsa khu an nia maw a pawina. Umm. Ani chu i biak i nuam e. Ka lawm e. A hlimawm mi ti mi ti thoveng sawt mai kei pawh. Vei tun hei vei kan Sawi tur te hi a tam thei sia ui vei hi ka ngah lutuk a mahse engin ka vei kan han ti ti tak tak chu Italy ka vei ta zawk pawh hi ang tiraw tunah rih chuan Italy leh helaia tangkhang ho Mizoram chhung hi chu ka vei lo, Mizoram chhunga awm te hi chu ka vei lo tiang chu a ni. Chutiang zawng chuan a ni. Tichuanin engpawh ni se kan titi chuanin kan titi rei dawn riauin ka hria. Nakinah nichinah pawh khan i sawi a, midangte pawh tanpui te pawh ka duh a i ti a, kha kha kan inbiak zawh lamah hianin contact te pawh hi ka rawn pe cheng a. I a va lawmawm dawn ve. Hetiang anga mi harsa te tanpui duhna i nei hrim hrim pawh hi Pathianin a let tam takin mal a sawm ang che. Keimah chauh pawh ni lo, ka lo pawt chat lawk che i keimah chauh pawh ni lo i tanpui duh an tam ka ring a, tanpui duh pawh lo awm ta se A bik takin ka sawi tawng khan Mizoram chhung kha chu sirah lo dah ta ila, local task force te kutah te, thenawm te kutah te lo dah ta ila, i phai tangkhang ho te i tanpui duh tam tak an awm ka ring a tunah hian maw? Mahse engin khatiang ang list kha awm lo a nih chu, khatiang ang i hming tarlanna list kha awm lo a nih chu. Chu chu i nangmahni channel in in lo neih chuan a ropui tawp. lo la tarlan tum ula enge mi sangtel zingah pakhat pawn e kan che ange a lo tih theih chuan a ropui tawp dawn a chu chu a tha ka ti in nei chu a lawmawm tawp a nachang in va hre ve. Kan nei bawk a tin kan han sawi leh duh chu tunah lo thlir tu te pawh ih ih tangkhang tam tak te pawh thlir tu an awm a ni he channel hi he channel hi lo in report rawh u harsatna mang an na tawp in lo nei ni pawn lo in report ula ih kan theihna zawn zawn ah kei hian sum leh pai ka pe thei lo cheu ni pawn ih Pathian mite an awm a nei te an awm. Chuvang chuanin kan tangtlang a Mizo kan ni a, kan Mizo na hi lan chhuah pui zel ang u tih kha ka lo ka lo sawi ve a nih chu. Mizoram pawna a lan chhuah khan a ropui bik leh zual a, tiraw Mizoram pawna tikhanin anmahni pawh kha a theih ang angin an inpui kual leh a, tiang kha ni zel ta a kal dan chain reaction ang hian maw chu chu a pawimawh ka ti. Chuan hei Mizo mipuite hnenah hianin han sawi duh hrim hrim, han chah duh emaw, invenna thil lampang zawng emaw khatiang chi kha eng emaw han sawi duh i nei em a tawp lampang hnaih vel a? Sawi duh pawh ka nei pawh ka hre lo a, ih. Sawi vak ngai awm pawn ka hre lo a, a chhan chu kan kal dan leh kan kalphung hi tha ka tia hemi awareness kan spread uar lutuk te kan inngaihtuah tawn te hetiang te hi hnam dang hian min entawn se hi ka ti zawk a, kan tih dan hi tha ka tia mahse in tuna chumi ka han sawi takah chuan ka rilru lo lang zawk chu messages kan in forward kual hian a thahnem kan ngai leh lutuk emaw ni tih mai tur khawp hianin fake news te hi lo tel ta duah zel a, fake news hi chu hei keimahni in a bik takin mi tih chi a hei thlabar theihna ang chi hi chu keimahni in kan finfiah ngei a nih loh chuan enge Forward chhawng lo ila, chu chu mi ka chah duh a, kan uar em em a hemi hi kan ramah hian maw, hemi hrileng lo awm hma daih atang tawh hian ih chuanin ih ka Mizo puite ka chah leh duh chu eng nge tam tak fing tam tak lehkha thiam tam tak kan nei a mahse kan lehkha thiam fing neih tam tak te hi a ngawi thuap. Group ah hianin an awm a, an ngawi thuap a, chuvang chuanin hei social media bik takin Facebook te angah te, ih WhatsApp te angah te hianin umm thubelh chian dawl lo post hi a tam lutuk a, main news eng nge ih en nan hianin kan main media hi Facebook hi ni lo se, Facebook ah hianin dawt thuleng a tam em avangin Google en te hi ching ila, Google a research neih te hi ching ila, Google hmang thiam lo ih Facebook a thlalak edit thiam em em te kan ngah ta lutuk ta, Facebook a thlalak edit pawh an thiam chuanin Google an khawih thiam ngei ngei tur ania, Google hi zir vek ila research neih hi chuanin thil hi a genuine em a genuine lo em tips han lak nan te leh hetiang hei mahni inzir nan zel maw kan grow nan a tha ka tia chuvang chuanin main media ih eng nge news lak luh nan hianin Facebook hi hmang lo hram ila ka duh chu chu ka chah duh a ni ka Mizo puite Facebook WhatsApp hi hmang lo ila maw engkim awih nan hmang lo ila thlabara kan awm loh nan. Umm awle nuam hle mai a kham awm lo a nuam ka ti aw ni china ka sawi ang khanin i chunga lawmthu kan sawi leng e tawp nan i nang pawh lo him la i lo dam tha la Pathianin malsawmna tam tak lo pe che sela. Ka lawm min rawn kawm a min rawn kawm duh a ka lawm tak tak a ni. Ka vei deuh deuh thil te ka lo sawi ta duah a. E, a tha lutuk kha kha kan tangkai pui tur tak leh kan hei Mizo te pawina kan chhiat tur pawimawh tak tak min hrilh kha ropui tawp, a tha tawp a ni mai. A nih leh aw, ka lawm e. Awle, awle. Umm tuna kan kawm kha Mary Mary Clara a nia, ani kha Italy a awm a nia ih eizawnna ngial nghet tak neiin Italy ah an awm a, tichuan tunah hian Mizoram ah hian in tangkhang ve mek a ni. Delhi a hnathawk a awm Mizo nula te a chanpui a, a ropui hle mai, lo dam zel chhela midangte tana malsawmna ni zel thei turin hriselna tha tak nen lo dam se tih kha kan duhsakna a ni. Awle tuna tan chuan kan duh tawk leh phawt anga thlirtuten hlawkpuina pakhat talin neih kan beisei a ni. Melham Reality thlirtute inzavain mangtha chaitui vek ule.